AI hmanga nursery rhymes siam da ka tin ho ton ani masabera chuan la hi kan copy anga chuan chat gpt akan lutanga kan paste anga kan thonang tihian ideas som miron peta a kan du ber kan thlanga prompt pa khanin kan let le anga chuanin helai party kan copy le anga chat gpt kan let liang ta hian kan du ber kha a number khianin a number khi kan chulut top anga kan thon mai don ni chuanin a lyrics kan nei to a tikhan a style hi kan copy masaber anga chuan suno ai a kan lutang style a kan paste anga chat gpt kan letanga a lyrics kan copy lenga lyrics da na kan da liang song title hi chu in du kha ni maya create kan het liang tikana in siam chung kan lo in siam sela chuan chat gpt kan let lianga a video tu ni kan page liang la hi kan copy lianga chat gpt kan vat page anga kan thon le don ani chuanin tihian ahla thumil khanin tinge ahla thumil tu video scene angkha miron peta a tihian scene 5 thleng oma ahma saberin main character tur hi kan copy anga hi kan siamang video zong a scene hrang hranga a character pangai ang zel om the nan chuan google flow ai hian kan siam don ani ni project a kan lutanga chuan ta hianin kan thil copy kan paste anga chuan helai video tia hianin image kan siam don a wangin image kan click anga chuanin a ratio hi chu youtube video tur ni wangin 16:9 chuanin 1x 2x tih vel khi chu a thalak siam tam tur zawng kha ni mai ta am nano banana true chuan chat gpt kan lutanga scene 1 hi kan copy liang google flow kan phei lianga hianin kan lo zo ta video prompt ka kan paste lianga chuan a setting kha thekin lo tur ani nano banana true thalak ah khian kan du lo zawk kha delete phot a tha chuan kan du zawk kha awmanga chuanin plus icon ah huanin kan du zawk kha kan add dawn ani chuan video hi ani to dawn awang ingredients 16:9 1x lo chuanin credit kha wi ama wangin chuan video 3.1 fast a kan hmanga thon kha ni le to mai tihian a in generate zowa video hi original size zela download tur ani hi chuan chat gpt kan phenga scene 2 kan copy liang scene 1 nen khana ti dan chu inang chia to a thil harom to lawani chuan heta hianin video a hianin a hma mi ang chia kha ni mai engma set dang lam ngai to lo chuan plus icon a hanin reference tur kha thalak kha add le ani mai a helai ron sen hi a awm zia chu credit kan nei to lo tin ania
วิดีโอดังกันเสียมเทตอรีละวะให้มี account นะจวนvoin atan chu wang chuanin account switch hangai dona switch ma in kan video siam sa le kan reference thalak kha download veka tha a chuanin account switch dan vel kha chuin thian tho ka ring profile picture a hianin kan click anga sign out mea account va switch kha ni to mai chuan account thara theng kan om ta a ChatGPT hang kan le tanga scene 3 kha kan copy le mai don ani thil har lu tu kom to chuang lo ma sina ta hianin thil enga moni poimo do mai tinga ya chu plus icon a hang kan metanga khila chunga khian hi kan met lenga chuanin kan main character kan reference kan ti khama ha kan upload lenga ti hian ti chuanin plus icon a bok khuanin kan click lenga chuanin kan thalak upload che kha a reference atang kan hmang le dona tuna word ka chut mi ki chu chut ve kher po ngai lo chuanin account thara switch kan ni to wangin video hemi kan generate da tur te kha check fel le veka ngai ni khian mo thon le top kha ni meya kan asin zong kha ti zo ma kha cha ti cha tur kha ni meya a process ka chu ngai veka har salu tuk lo tur anga yang asin sang kan lo nei ta edit na tura hi chuanin indu du ni meya ke chuanin shot ka hmanga ol sama chuanin asin khan uluk takin a hmasa ber tanga top thleng khan uluk taka rem tur ania chuanin helai canvas tia khuanin youtube video a pangai ni dona wang khan 16:9 kha thlang nge tur ani chuanin hla kha kan lo la nei lowa su no khan kan va phei anga ding lampang molte tun ang deuh khu ta khuanin kalanga ti khanin voi khata hianin pahnih hiaron generate thina kan du zok kha kan download to ei don ani chuan hla kan download kha kan etanga a hla le a englo a video khi a in mil lo kha poimo a hla kha lo save viau thei a video kha lo toi viau thei a chu wang chuanin a in mil dan deuh te khanin han edit ve te kha ngaya edit dan vel hi chu ka soi lem lo a in thiam tura ka ngaya chuanin hi screen a insert tin zia khi fakna en hmang khanin a remove thei chuanin export tuna khanin a quality sang kha poimo bok Wash tiny hands, wash tiny hands, soap and bubbles nice and clean, wash tiny hands. Turn the water splash, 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 rub the fingers swish, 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 thumbs and palms go round and round, now they're clean and shiny. tiang kha ni maya siam dan tlang pui chu youtube upload ka chin thiam tura ngai la ma se channel ming te logo banner ti vel te kha chu no pang lam hoi ve deuh hlek te han ni thei sela ti chuanin ka website man te ka apps man te ka prompt man te hi description a henin ka ron da dona mi pakhat talin hlok nain lo nei pui ngei ka be sia chuanin consistency is a key anti khamo thei ngil lawang peace